Ila. Tin hei thukanah hian malsawmna kawrin kan dawng thin a, a lawm khawp mai a, property thar duam tak tak te kan nei a, hlanna kan nei dawn a. Tin chu bakah chuan pawl member lawm luh tur te kan nei bawk a, chuna chu hmasain kan kalpui dawn a ni. Kan property neih thar te hi Keyboard, piano, hei helai hian Roland tih a inziak a awm kalh mai a, hei hi cheng singkua leh sanga man a a ni a, a man pangngai ai chuan a tlawm hlet a, cheng singkua leh sanga lei a ni a, hei hi thalai te a rawngbawlna leh court rawngbawlna tur atana kawrina a ngaih pawimawh em em ta zinga mi. Kan han nei thei hi a lawmawm hle mai, Pathian malsawmna a ni a, hetiang ang kan han dawng thei, kan han nei thei te hi sipai te thawhlawm leh thil pek kal tanga kan dawn a ni zel a ni tih kha lo hria ila. Tin, Council a room a mi turin plastic chair 30 lei a ni bawk a, tin plastic bench a mi pathum thut theihna RFL chi kha 20 lei ni bawk a, thawhlawm chhiarna mi tur plastic stool paruk chhiar ni bawk a ni, aw lei ni bawk a ni. Chutiang chuan tun hnaiah rawng kan rawngbawlna pawimawh atana pawimawh chi hrang hrang te kan han lei theih dan te hi sipai te vang a ni tih kan hria kan lawm hle mai. Sipai zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a, lei thei tura malsawmna kan dawn avangin Pathian chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Heng thil pek kan dawn kan han neih thar te hi Pathian hian a hlanna tawngtaina ka neih hmasa ang e, i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, tukinah hian Zemabawk kawr nangin mal min sawm a, Tam takin mal min sawm tawh a, mal min la sawm leh zel dawn avang pawhin lawmthu kan hrilh che ni. Tunah hian hei rawngbawlna tur atana pawimawh tak tak mai, piano thar tha tak mai te, tin a roreltute thutna tur plastic chair te leh a kan inkhawm tam tuma Pawn lama thutna tur tan te leh YP Hall-a naupang inkhawm lo nghaktute thutna tur tan te, tin thawhlawm chhiartute thutna tur te chutiang chuan hmanraw pawimawh tak tak lei a lo ni leh ta a. Lalpa khangte avang khan kan lawm a lawm thu kan hrilh che ni. Heng kan bungraw neih thar te hi nangmah min enkawl pui loh chuan Keimahni mihring ringawt chuan kan enkawl zo thin lo va, chuvang chuan nangmah min enkawl pui la, nangmah kutah kan hlan a, Lalpa nangin hmanraw ropui takah min chhuah la, heng kan thil neih thar kal tlang hian i ram chu ti zauin lo awm se, kan rimawi te pawh chu Lalpa ngaithlatute thinlungah nangin hna min thawhsak la. Dam lo te pawhin damna lo chan phah nan te, kan rimawi ri te pawh chu nangin mal min sawm sak kan dui kutah kan hlan a ni. A tumtu tu te pawh nangin mal sawm ang che. Kan bungraw tin reng te kutah kan hlan thar leh e. Nangin mal min sawm a, min enkawl chak tur che in Lal Isua Krista hmingin lawm thusawi chungin i kutah ka rawn hlan e. Amen.